Kadon tir chaka chuan nangma wang hian kanadon ani ti ka hrelok bik lo sin ma se khuanu ruat tidanglam thei turin chakna ka nei si lo kachunga thleng tur reng ani ti hi pom harsa kawati si em engtik lai poni bula om kadu ti thin tu kha khoya nge om bo tak dai ni kan him dun don che moti laya kongchan ve po thleng lova min peilo san le mai hi atur tu thinlunga anat dan tur hre thiam lo tur khop chuan ino pangchhia to bik lo sin le ma se kemin kalsan hi hlim jok na ni don phot chuan kanet na thai hilin i hlim na tur chu kalada poimo jok fanang khovela ka thil du om chun chu ka hmangai hlim na ve te mai hi ani sia ka hmangai rengang